NAUPANG Bible episode pariatna Zawlnei Samuel Chanchin share to Prince Nick Gemini GKP Zawlnei na chu pathian atanga an thudon te midang hena puan chu hi ani a Zawlnei zinga masaber chu Samuel ani Israel ten lal an nei ma zongin an mani a hruai thina Samuel lo pian dan hi adang lambi khle a fanei hi pathian mal som chin chiana ani a nu fanei velo te hi chu min an za lo thin hle a hani po hi a fanei lo awangin alungai thina a pasal elkanale an chung kwa zong zong tenen silo khua kumtinin in thoi turin an kaljia thina chutiang huna chuan hani chu alungai em thina ni an chung kwa in cho anei kham nu chuan hani chu athawa alungai ema pathian hena alung chetakin atong traya chuti lai chuan puithiam elia chu kongkabula athutna a chuan athurenga hani chuan pathian hena lalpa engkim ti thei ichia hlo hi min ente min thei ngil suang che fapa min pek chuan adam chunga itana thok turin ka pele tangche ti katiame ati a hani chu rei tak lalpa hena atong traya puithiam elia chuan alo thlir renga ngoi rengin aphun sepa elia chuan zurui emo ati a hena chuan nang zurui nu ngoi toro engtika nge irui areang ati a hani chuan kapu karui lavasin lalpa than puina kamamo ani lalpa hena ka buaina thlenin ka tong trai ani he misual kani ringsu kalunga mawangin hetiang hian ka tong trai ani he ati a elia chuan animo khamuang takin kalro Israel te pathian chuan ithil dil chu pechero se ati a hani chuan iza ngaina kachunga omzel ro se ati a ti chuan achuaka cho a aya alung ngaina are ta a atuka chuan elkanale achung te chu zinga an thawa lalpa hena anin thoi zo nuin an khuwa rama panin an hong ta a ti chuan lalpan hani tong trai na chu achanga fapa ashingta a lalpa kadila min chana wangin aminga Samuela ni rose ati a hanin athuti ama hlen hanin afapa chu alume sak ngai lo turin na intiama keini po amak kan te mai theye ma se mi te mu'a nazarit mi te chu pathian rongbol tur anni ti chinchiana ani Samuel chu NAUPANG te alani line anule pa ti chuan siloa lalpa ina an hruaya sebong kum thuma upate changphutlem le wain savun ip khat lalpa hena hlan tur an keng boka anule apa chuan elia hena an hruaya hani chuan kapu min la hria em mana meichia helai hmuna ding chunga tong trai I mu khakani lalpa hena he NAUPANG hi kadila ani chuan min hlo thlin tira chuti chuan tuna adam chung zonga lalpa rongbol sak turin a hena karon pedona ni ati a tin chuta chuan lalpa chibayan buka Samuelan pathian o ashia chung lai chuan elia chuan NAUPANG Samuel chu pathian rongbol dan tur azirtira mi puiten lalpa hne tanga thule inlarna andong ngai bok silawa zan khachu elia tarmit del trep to chu apindana amuhila Samuel po mun thiang hlim pathian bom omna amuhil ve boka khuwa awar ma khon war te po ala al reng lain lalpa chuan Samuela aron kawa ya kapu ti ina changa ti chuan athawa elia hne awatlana kapu min kawa kalokale ati a nima sela elia chuan ka kaulawache vamule ro ati a chuti chuan Samuel chu avamule ta a lalpan Samuel chu akaule a anila chuan lalpa aniti ashe silawa lalpan amain ala bengai bok silo ti chuan athawa elia hena akal le a min kawa he kalokale awatile a nima sela elia chuan ka fapa ka kaulawache vamule ro alo tile a tin avoi thumna atan lalpa chuan Samuel chu akaule a Samuel chu elia hena atlan pheile a min kaungeya heta hi ka ome ati a ti chuan elia chuan chu NAUPANG kautu chu pathian ani ti asheta a Samuel hena chuan vamule tala akaule che chuan lalpa thu seiro ichia hloina ngai thla iti donnia ati a chuti chuan Samuel chu muturin akirle ta a lalpa chu abula aron dinga ahan kaule a Samuel aron tile ata a ani chuan lalpa thu seiro ichia hloin angai thla ati a ti chuan lalpa chuan
Israel te chunga thil rap thak tak mai ka thlen tir dona Elia le achung te chu ka volok vek to ani afa ten ka du lo zong anti thin awangin kum khua atan ka shem don ani Elia hian afa te thil ti diklo a therenga a khap du lo awangin kei lalpa pathian hian eng ang po in thoina hlan ma sela ka shem tho thawang ati a Samuel chu zinga thawa lalpa in kong khar te chu a honga zana in larna a mu te chu Elia a shil ngam lawa Elia chuan aron kawa Samuel aron ti a Samuel chuan ei kapu ati a Elia chuan lalpa chuan enge a shil che engma zep lovin han soite isoi vek lo chuan pathianin a shem mayang che ati a Samuel chuan engkim a shil ta a Elia chuan lalpa ani a thil thaber apiang tiro se ati a Samuel chu alo thang lian zela a hnena lalpa a oma engpo Samuelan pathian minga asoya piang chu alo thleng dik zel thinani chuti chuan Israel mi puite chuan Samuel chu lalpa mi ruat dik tak ani ti an lo seta a tin lalpa chu Samuel hnena silo a chuan aronin lar fo thina a hnena thu asoi thin Israel mi zong zong ten Samuel thu soi chu an ngai thla thina ni chung lai chuan namdang te angin Israel te chuan lal an la nei ve lawa Joshua le Gideon te khan Israel mi te an hruai thina an thi nuwa mi puite chuan pathian hnena hruai tu dang an dila Israel ho te hian pathian thu an zom chuan hne tu an ni thin pathian thu an zom lo ero chuan hne in an om fo thin ani mitam takin lal an nei chuan namchak le ro puizok an ni thei an ringa nima sela lal te hian an du tin reng an pe thei lo ti an hriat masak angai ani Samuel chu alo upata a afa te chu Israel te hruai tu a ada a nima sela afa te chuan an pa kong an zo lova poisa nei tam dan ringot an ngai tu a ti chuan Israel hruai tu te zong zong chu rama khua a Samuel hnena an ron kal khoma an hnena hei ilo upata hle a ifa te la chuan ikong an zo si lova namdang ten lal an nei ang hian ro min rel sak tu tur ruat ro an ti a chuta lal an di lawang chuan Samuel chu alom lo hle maya lalpa hnena atong trai ta a lalpa chuan mi puiten i hnena thu an soi chu ngai tharo an du lo chu nang ini love keima zo khi ani lal atan an du lo chu ai gupta ram atangin ka hruai chuaka nima sela ka hnen atangin an peng bawa pathian dangte an beta a tuna hian kachunga anti fo thin angin ichunga anti ta ani hi an thu chunga hai thala nima sela vo chungin shilfiang che an lal chuan eng angin nge an chunga ro arel don ti ishilfia don nia ati a Samuel chuan lalpa soyang chuan ati a an hnena lal in nei chuan in fapa te sipayatan ala anga asakor tolai lirte akhaltiranga asakor pu te an niang a thende chu mi sang khat ho tu ate asiamanga a thende chu somnga ho tu ate asiamang in fapa te chu alailet tu ate amang anga abu seng tu an niang aral thuam siam tu le atolai lir siam tu an ni te anga yang in fanu te chuan atan rim tui an siam anga yanga tin achole changte an siam angai bokang in lo le leilet te atha tha anei sakang chewa achia hlo te tan in olive huan te alak sakang cheu in khai thar soma pakhat achia hlo le a ho tu te tan ala bokang in chia hlo te in ran rul thabera berte in sabeng tungte achor sak don cheu ani in ran atang te po in soma pakhat ala ang in lal than nge chu in la soi sel le si anga ma se lal pan angai thadon lo cheu ani ti in ashila nima sela mi pui ho chuan Samuel thu soi chu an ngai thadu lova a hnena chu tiang chu ani lawang lal kan du ani namdang te anga om kan du alom kan lal chuan ro min rel sakanga in dona min hruai don ani an ti tlata Samuel chuan an thu soi zong zong te chu angai thla a lalpa a hril le a tin lalpa chuan ole an duang chuan tila lal chu petamai che ati a ti chuan Samuel chuan Israel mi te chu a hotir ta veka Israel lal masaber nei thu Samuel chuan Israel mi puite chu mispe a sa kho chungchang soi turin a kau khoma an hnena chuan lalpa Israel te pathian chuan heti hianati ai gupta atangin ka hruai chuak chewa ai gupta mi tele midang ti buai tu cheu laka ka chan chuak chewa kei in pathian
in har sat na tin reng laka chan him thin cheu kani nima sela voina hian min du talawa lal in dil ta si a chuti ani chuan lalpa ma a nam le a chi in local khom ro ati a chuti chuan Samuel a chuan chi te in a kau chuaka Benjamin a chi chu lalpan a thlang ta a tin Benjamin a chi zinga chung kwa sang te chu a kau chuak le a metri mi chung kwa chu a thanga metri chung kwa atangin kisa fapa sola chu an lalatan a thlang ta a sola chu an zonga an mu thei mai lawa lalpa hne na chuan midang an lo mo ti in an zota lalpa chuan sola chu sota so bungro phena abiru ni so ati a sola chu amma an ron hruaita a mi pa ngai aya fit khat zela sang ani a Samuel a chuan mi puite hne na chuan heile lalpa me ruat le thlan chu en ro ama ang reng tuma anom lo ati a mi pui ho chu an awa lalber chu dam reng ro se an ti a Samuel a chuan an hne na lalti tur le amo phurna te a hrilfia le khabu a aziaka mun thiang hlima ada tha a mi te chu an mani in lama a hon tir ta a khati zong kha Zawlnei Samuel Chanchin kan ngai thla phek te chu ni a episode pariat na chuan Israel lal Davida Chanchin kan ngai thale don ani in zawain mang thra mutui ule